Good morning, class 6 student. Với nia hian kan zer lai tur chu HCF. Kan zer dona HCF chu highest common factor ania. Number a factor te inang zinga asang ber kha la tur ani. Now enta ulang hunde bin hey question ayan find the HCF of 20, 28, 36. Now ni 20 ka asim the tu number ka kan han zo hey 20 2 1 0 kan la kha 2 5 lo ni ta asim the tu som ni sem the tu tu pan ni panga ani ta hang sem the tu te factor on ta ni. So tiếng kan la pheta som ni equal to 2 into 2 into 5 kan ta ni riat ki kan han ti le ta he ta hian lo en lo la ni riat 2 in 1 lo nia 2 in 4 2 7 lo ni le ta so he ta hian kan la phe le ta factor to 20 factor 2 2 into 2 into 7 lo ni ta thum ro khi kan han ti le ta 2 in 2 1 2 8 2 9 alo ni 2 in thei to lo ba 3 3 9 alo ni ta ni chuan a factor to 2 2 3 3 alo ni ta ta hian a in ang song kha kan la sa do na ni a common HCF ani angin a common kha ai nang kha kan la anga ni mi te ki hian ani nanga hi nang le ai nang song hi la thak to ra ni 2 into 2 kan han kun tir ta chok to 4 lo ni ta ni chuan HCF to 4 hi adik na lo ni ta ani ai din na ni ta nang mani in ron chok ve a ulung te vi din chok anga in chona te kha in ron lan tir ka nga chuan tlai da li aya tlai lo ba ka phone na khan in ron post le don ya homwa ko samin ka ron pe don chewa uluk debin in ron pe don ya